ole thi trin thlani li thole ni sang ni som ni parukania khovel thil thleng thar thu thar te kan ngai thlale dona tunai chu Middle East lam buaina te Russia Ukraine lam mai ba ka heta Spain le Morocco ral tlan buaina te alian thamjinga hian an tela tuna hian Middle East lama US Iran inkara borok tang takalom chunjom zela hei hian engdin munange Middle East a hruai thlen don ti te mitam tak hriat chak ani meka chuti lai chuanin Trump hian in biak na Iran nen kalpui ani tur thu khasoin chumi tan chuan Iran nena in beina Iran laka be pui thlak na lian tak kalpui tumpo an cancel le khania amai ro chu Donald Trump soyang hian thil hi thleng sia lo nge Iran khan US nen in biak na engma kan nei lo emo US beturin rampo na chok turin kan negotiator te engma detail mena omlo ni ruam hanna omlo ni tin Iran lam khan nimin nizan lam ti khan thu chuat har an siam thung ani US ral thuam du khop nei lo angin media tam tak te hi chuan an han tar langa indona Ukraine indona lama ral thuam tam tak Joe Biden khan alo supply to alo petwa tin ni somli borvel zet indona Iran nen khan February thlajang khan kalpui ata khan ral thuam tam tak mang boka opportunity se superpower ang mewa kan ngai US hian ral thuamat la samdonem ni ti chu oi har satak le mitam tak ngai tuana lu tu ani ve mek boka engpo chuni se rambial buaina rang a US in rola tin khovel mun rang a Air Force Naval le Army base te annaya chuta chuanin an ral thuam te po hi an deploy ngai ve bok ani engpo chuni se Patriot interceptor hi chu du khop an nei lo mai thei hei big hi chu Ukraine tan an supply khania tuna Ukraine tan an supply hlei thei to big lova Ukraine po hianin Russia tanga ballistic missile beina an duangin an lo dang chat hlei thei to lovani mani po khanin Russia tanga ballistic missile engamozat beina somtel zata Ukraine an ka kha pakhat chi an lo ka phla ani chu Patriot Air Defense Interceptor an nei lo wangani thu Zelensky khana soi nge ni kha chu ania he interceptor hi ballistic missile lo ka thlakna tan chuanin US in an nei that ber zinga mi ania chu Gulf bial a US interest ven himna tan hian a tangkai boxia Israel da ani boka interceptor hi du to ka man tur siam chhui harsa aniange deal or total surrender ti chu Donald Trump na Iran nena asoile mek chu ani hei hi tukin jing te po khan kan han tar lang zok to a tuna hian deal Iran hian kalpui turani Iran hian rotna hi apom turani chu tiangani lo chuanin hei hi atop na ni tak tak to ang ti in Donald Trump chu naron soile a Trump hian last warning last chance ti te a soi fawa ke ni pon kan han puang lo thei lova an puang diklo venual tamai a chan chu last tak tak hi lo ni thin lova engpo chu ni sela hanin dem tur chuang kan omlo tura han ngaila an soya kan puang hania engpo chu ni se alas warning lo phone chana hi mi pui sei lo nun na tam tak chana ni tur hi Trump po hian tha ti bik lo chu ni ber mai last warning last chance te anti thina Iran hian hei hi a refu to ni te pona hriata Trump hian na takin Iran ngor hing dot be pui thlak na le bom Trump hian a thlak don lo ti hi Iran hian an hria nge ni Iran hian Trump hian zoom laklo veo ni te po hian langani engpo chuni se tu na hian deal or total surrender ti in Trump chuan Iran laka vo khan na nu nongan pele chu ni ya in biak rem na nge in biak rem na nge in pek pum hlum na ti in Trump chuan Iran tan thil pahnia chhop chuak le ta ani ultimatum he vo khan na nu nong hi social media platform a po Trump hena soi chuaka a truth social nge po aron puang chuaka Trump hian diktakin Iran hian anti turani ti in soya anram chuan in biak na an hoi turani in biak na do kan an ron kil turani tin Trump chuan a soya heti la hian Iran chuan in biak na do kan an kil turani tuna hian kan ngak meka hei hi har sanna chin felna turani tin Trump chuan a soya Iran hian Donald Trump a soi hi engang takin nge an chan le don
Donald Trump mana in biak na lam hoi zonga thua soile Iran chu an hun hunung an last chance ani to thu asoya hemi hi Iran lam chuan an hnol thu kan puang to nge ani kha Iran lam hi chuan US na in biak na engma lova amai ro chu oman nen Hormuz Strait chungchanga in biak na ero a omani ti in Iran lam thu puang tu te chuan an soi ani Iran Islamic Revolutionary Guard chuan engbe na laka po Iran chu ain ready mekani chutiangang mel mabeina kan ram chung minti boitum na le kan thunai na paljut na angchi reng dole turin engpo machon turin tuna hian kanin ring ti in IRGC lam chuan thu chuan ron siam boka US Central Command CENTCOM chuanin Iran longchol mun Iran pot andan cha chhun zom zel boka darkar somni palikal ta chung khan long engemazat Iran pot kal tlang turte US force te chuan an dan cha saka an thon kir an tol kir tir le ani kha hi khovelin an ngai chan mek chu ni ta Iran hian drama rotna le vokhan an hnu hi an pom do nim ti hi ni tunari chuan an pom lo mel veo maya po chu ni se Trump hian ing tin zel nge malaka tum hi chiang lova Iran hian di la pom lo ani chuan be pui thlang na lian tak ero kalpui atum ngei don ni na hriata mania katiang khop khanin US State Department pon Gulf Rambiela US mile sa US kwale tuite po in ral ring turte mun himlama in son turte ponan tia katiang khop khan thoman na ya maro chon cancel le thuta drama thil tum hi hrethiam har review mai engponi se thil thleng tharte kan ngai chang zelanga kan cover zel turate po han ngai taila tho me khovel mi pui ngai ven me kani wang hianin Gulf bial borok hi kan puang chozel turate po ngai la tho me ole Russia Ukraine lama han lut vele lokila hei in beiton na alien chotel tel maya Ukraine hian drone an lo Ukraine hian drone an siam chuak na savio maya chu chapa long range drone ang chi te tangkai tak takin an mang chhota boka drone nuai tel nei taila ram le ram in dona animo rambial in dona aponi sela kan ding chang ngei don tina ani omjia chuanin tunlai in dona modern war hian conventional weapon angte atangkai ta vio maya nuclear ral thuam manga hanin bomemo hanin beyemo khatiang te khachu athleng lo tura ngai taila hi chu in vauna pakhat ani towa omje bera chuan Russia Ukraine in beina tepo Russia hi chuan nuclear ral thoma nei nge maya US pon war hetanga zok ti tepo kan hriat kha amma ero chu hei kumnga zet in dona ni to Russia ramril berbera Ukraine in drone mangin Russia oil bomb puite le an hun matam tak drone manga an ka al dur lai poin Russia chuan nuclear ral thom hi ala mang chuang lo ania chu ani ne taka chuanin invona pakhat ani fangang lek hian angai thei ani chuta chuanin conventional ral thomang chi te hi an lek lam ta ber zoka chungsinga chuan drone atangkai fal ta viau chu ni hi ground in beina lai puite tengte chutengte chu tangkai name ummaya amai ro chu sipaite ti chaklo tu le ram economy tin hemna tur chuanin economy siam chuak thei oil munte economy dek chuak thei khatiang ang sumdo na mun liante an sumhnar angte anin beisak kha angai ve bokani ground lama ram anla ka wanga nena puanzar tur chu an te me ummaya amai ro chu heta a ho turu le ram me puite ti chi ai kha indona chuan an chaklo na tur pakhat khani ve thowani chuwangin Ukraine hianin ground lama Russia phalo viauri ma sela heta Russia ramril zoka oil mun mate tin sumdo na mun puite anan target ta drone mangin an supuak dur mai thina nia he thil wang hi chuan Russia hi chu tal boi ve chiang mai darkar somni palikal ta chunga in beiton na hian Russia le Ukraine mi somni pahnian thi ti in midelian tin an han puang le ta chu ania rap thlak thin khop maya poisai lo nun na tam tak aliam ta zoi mai chu ni hi. At least 11 people have been killed in Russia and 11 in Ukraine ti in Al Jazeera chuan som pakhat ve Russia Ukraine a hian an thi ni in apuanga hei hi local source tele source dang atanga lak ani boka Veniamin Kondrativ Russian Krasnodar chimlampang Belgav nor chuanin mi pasari anjinga hian no pangkum thum mi potela
chu an ram chung Archipo Osipovka chulai hmuna Ukraine na drone manga beipui thlakna an thi ti soin mi somli zet an hliam thu apuang bok ani statement ati chua chuanin Sergei Aksyonov Moscow na Crimea governor tana an da chuan helai peninsula a Ukraine beina wangin mipali an thi ti apuang ve boka mipahni an hliam boka chumai ba ka Belgorod governor Belgorod hi Ukraine ramri Russia ram chung ania Belgorod rambiala an governor Alexander Suvayev chuan Ukraine beina wangin civilian pali an thia som pasari an hliam ti asoi bokani Ukraine athung chuan mi pathum hi emergency response workers an nia chung te chuan thi atin an jinga hian nopang tin Ukraine lama hian mi pathum an thi a chung jinga chuan emergency workers le afapa kumbriat mi chuan thitel Russia in petrol station Kriviri district mi chu abeya heta hian kangme chuaka mi pathum thi jinga emergency response worker le afapa kumbriat mi an tel thu puanani tin Zaporizhia biala Ukraine opchin chunga Russia chuan beipuan thlak ve boka heta hian mi pariat zet an thia tijinga henau pang pahni an tel bok ni atarlan ani tun thla chung hei July thla tangin chiar taila heta hian in beiton na al chho al zau zo kin nakal ni hian a hriata chuta chuan civil thi hi an pung chho ti hi data rang la khom atang hian a chiang viau mai ama chuan civil thi hi omvele zo zo thina tun thla July tanga August thlatir voin ni le nia hemithleng hian civil thi hi an pung chho viau ni in a hriata ni heram panhi hian sipai hmun chau be angin an hanin soi thin takna a July tanga voin August thleng hi chuanin civil target hi an bei tam tel tel ni hian alang ani Ukraine po hianin civil target hi target lawangin in soi ma selan target viau thina hei Welberis mun te po Russia hianin amang tangka yani sipai mamo supply tu ni tiran pu boka Welberis lamjam chu tiang chu engma umlo thu mangin anin soi fia ve boka po chu ne se thil in soi fel le in soi filim le thei hi indona chuan om tak tak theilo ani nimin thotan ni khan Russia Defense Ministry chuanin thu chua siamin Ukraine ram mi pui chen na Billy Kolodayas le Uspenivka te an la thar le ta ti an puanga helai mun hi Ukraine Kharkiv rambial a khopani ani soita gang khan ground lama chon Russia hen ma an son zela ti lai ro chuan Ukraine hianin drone manga Russia be chuan ti dan berle an kaldan ke tak pakhat chu ni chhota meka Russia economy tluk se theina tur le an sipai mamo phuruk tu le lo supply thin tu company te ana thayang berle an luk se theidan tur bera be chu an ti dan ani mek Ukraine be pui thlak na tun haya Russia ram chunga lian tak pakhat chu Russian e-commerce huang chunga palian tak mai Russian e-commerce huang chunga company lian berber zinga mi Welberis be chu ani hi chu kan puang nual to maro chu Russia economy beng niamna atana thilpoi mo tak pakhat ani drone ten heng ho Welberis ho mun ma an warehouse hi an beina savio maya nimin lokpo khanin Krastovo Russian Vladimir Rizian mi chu Ukraine drone ten an beile to Welberis warehouse pakhat Ukraine na an be nun berzinga mi ani ki fatranga report an pek danin Al Jazeera palaina report a pek danin Audrey McAlpine na report asiama chuanin Ukraine President Volodymyr Zelensky hian Welberis mun an beina chan hi indona Russia sipai te tanan tholok wangani rol poimo tak an play ni ti in Welberis mun ma Ukraine drone ten an be chan asoi online investigation tam tak te tin chumai baka independent watchdog te le intelligence tam tak kan dun rang hian Welberis te hi mamorang rang siam chuak tu le ral chuak tu an nia chung an item thren khat te chu military helmet te personal protective gear te bullet vest te le sipainan man tangkai bungro engemaw za te an siam chuakin an supply ni fiber optic cable
drone in an man thin ang chi te po an zuar chuaka chu Russia si pai te tan tangkai viawani ti chu Ukraine lam ngai dan ania chu Belberis mun tun haya Ukraine drone ten an be na sat viau chan soifiana ani karma sakan Zelensky jo United States President Donald Trump chu White House a muwa heta hian in biak na thatak an nei thu an soya Ukraine chuan US puina andon hun ngakhel taka an thlir thu Zelensky chuan soin abikin an ngakhel chan ber pakhat chu air defense chung changa ania air defense hei tuna hian Ukraine Russia in beiton na hian Russia ballistic missile loka phlatur hian US siam Patriot air defense hi Ukraine chuan an rin roll ber ani tameka amaero chu aka chua a missile ka chu interceptor hi amana tau trek viau maya source ten khat $1 magdadoi som pani ang hial te pon an puang ani chutiang khopa man tam le hau tak chu ania pakhat man ringot po hi ramte nau tan chon chen fa kom keni Mizoram tan po $1 magdadoi som pani chu a sarkar ang zong po a thil tam tak ti theina tham ani nge yang chutiang khop chuan ral thum man te hi tawa chu Patriot Air Defense System Ukraine na US atanga don an be sele an ngalhel mek chu ania hemi chungchang hi Zelensky chuan Trump a soipui nge ani mandeu hantila hala rei lawa Donald Trump khan interceptor Patriot interceptor Ukraine hian an ram chunga siam chuak ve se ti khan rotna khan siam ania kan soifawang khan sangha in pek ai chuan sangha man dan in zirtir kha adai rei zo ke kan ti kha khan dia ma se he Trump hian athu hi an zuk le titia engtin nge Ukraine hi Trump hian a pui don ti hi thil chiang ala omlo ani ole seidon chon seitur hi tam viau mai he tun July thla hian square kilometer zaruk borvel zeta zaw Russia chon Ukraine laka be pui thla na hian ram alak belti te an puang chuaka June thla khan square kilometer zan hi vel ala nia soi ani boka chuchuni a ground lama chon Russian man son viawa amairo chu Ukraine hen drone magin Russia ramril zok le Russia na asipai te ta na aman tangkai mun ma be hian Ukraine drone te man hel tlang viau maya be pui thlan hlotling tak te pon nei hei kem sang ni don Russia ramri Ukraine ramri tang Russia ram chung kem sang ni don ate Ukraine chuan drone magin be pui thlang na te an han kal pui thaya hei hi drone lama chuan Ukraine hian man son rep viau ti hi thil chiang takani hei hi ram tam tak pona an rim na chan le drone siam chuana konga puitura anti na chan pakhat te ponia Middle East lama po Gulf lam khan Iran beina la ka veng him tur le lodang chat turin Ukraine drone expert rol zani rol te kha an roi top mai ani kha sumile ta chuanin Ukraine khan sum tam tak Gulf biela train dong bokani kha ole khati china khan kan handu tok le photanga US Iran buena halakal chhozela tuna hian last warning last chance ti in Trump chuan Iran an vole mek chu ania tuna hian ultimate man pele meka vau khanu nung Trump chuan Iran tan deal or full surrender ti in Trump chuan kanin remdon nge inin pedon ti chu athu soi nung an nile mekani enge thlengzel don kan ngai chang zelanga thil thleng thar ber thu thar ber he channel kal tang